Chuvang chuan inzingah pawh hian ka din apianga ka sawi rik ve ziah a chu thlarau na zawng hi ring lo ang tih hi a ni. Chu chu i thil tih theihna nei, natna pawh ti dam thei a pawh kha min do tir tlat tawh a ni. Chu chu thlarau na zawng atanga lo chhuak a ni tih hi i ka pa hian a takin min hmuh tir ve tlat tawh mai a ni. Chuvang chuan ka sawi fo tawh a. I he Pawl ram dinhmun te pawh kan sawi tawh a, ramhuai ram a ni e han tih pawp pawp kha a na viau va, mahse ka tlan chhiat hmain Lalpan a practical in keimahni family kal tlang ngeiin biakin chhungah I ramhuai hlauh tawh loh a nihna chu a takin min chantir leh mai a ni a. Chuvang chuan kan tun khawvel hun hi kha thahnem ngai takin a hma lamah sermon kan ngaithla tawh a. I thil nung pali tih te a ka sawi thiam lo leh a ngaih pawh ka ngaihtuah chhuah thiam loh a kha vawiinniah kan han ngaithla a. I ropui ka ti em em mai a. Chuvang chuan Kan hun hi a hnai tawh kan ti a, a tehfung lek tur chuan tuman kan teh thiam lo ang a, engtik niah nge lo thlen ang a, eng kumah nge lo thlen ang tih chu kan sawi thiam lo va. Amaherawhchu chu kan khawvel hun han thlir ila, tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawhharh a hun tawh takzet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a khua a var dawn ta e. Chuvangin thim a thil tih chu paila eng thuamin in thuam ang u a ti a. Zan hi a ral lek lek tawh a ti a. He zenthel zan, khawngaihna hun zan, zentel zan hi a ral lek lek tawh a ti a ni. Khua var dawn ta e. Chuvangin thim a thil tih chu paila eng thuamin i inthuam ang u, a ti a ni. Chhun awm angin mawi takin i awm ang u. Zuin buai leh zu rui a awm lovin, phur leh inngaih hmang a awm lovin, insual leh in itsik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chakna puitlin tur engmah insiam suh u, a ti a ni. Chuvangin he kan kalkawng hi chu a thianghlim a, Haw u, kan Pathian khan thu ringawtin mihring i siam ang u, a ti. Chu mihring lo ding chhuak tur bawlhhlawh kai lo, ka rilru hian a chhui a chhui a chhui thiam ve si lo va, hei nu leh pa tam takin awm a Ephraim-a chanchin phei chu in sawi thiam hlei hleiin ka ring a. I Lal Isua Krista khawvel a len lai khan lehkha ziaktu pakhatin, Zirtirtu i kalna piangah ka zui ang che, a ti a. Mahse, Bible hi hei kan chhiar hian Genesis atanga thupuan ka pawl chhuah hnuah hian mak tak maia ka thinlung a awm a chu Ephraim-a hi a tin ngar ngar ni hian ka hre ta tlat mai nih chu mawle, a thu reng rengah hian mawle i engkim mai hian a lo tin a ni tih te ka hrethiam ve tun mekah hian chu chu keimah hian ropui hi ka ti ru em em mai a, chuvang chuan A, zirtirtu i kalna piangah ka zui ang che ti ngawt mai anin sihal ten kuan leh sava ten bu an nei a, mihring fapa erawh chuan lu nghahna nei lo ti ta tlat mai a ni. He mihring fapa hian lu nghahna nei lo a Psalm sawmrukah chuan chang sarihah chuan Ephraim-a chu ka lu him ka lu humhimna a ti a. Chu a lu humhimna tura te chu khawvelah nau a pian lai pawh a awm lovin an lo bo daih tawh mai si a. Chuvang chuan he kan Lal Isua Krista hi a lo riam vai a lo khawngaihthlak hle mai a. A pian tirh atanga khual buk pawh chang lo, lu humhimna tur pawh hmu lo. Vawiin nia erawh chuan Nachinah kan ngaithla tawh. Chu Pathian thuthlung bawm chu a mi Israel-te hnenah hun luin a awm tawh a. Chuvang chuan vawiin niah hian kan Lal Isua Krista chuan chu a lu humhimna tur a rawn vah vaihna khawvelah chuan vawiin hian a rawn hmu mek tawh a ni tih hi kan hria a ni. Chuvang chuan nang leh kei hi chuan lu humhim tur a din leh buatsaih te kan ni. Amaherawh chu kan tunlai thil awmzia hi han chhut ta ila, khawvel tunlai thil awmzia hrim hrim mai khawvel chu kan hre vek a, kan zavaiin khawvel hi kan kutah kan hum theuh tawh a ni. Chuvangin khawvel chu a chakna chawpin a boral mek a ni tih pawh kan hria a, a ropuina zawng zawng leh a hlutna te pawh vawiinniah hian a liam mek zel a ni. Chuan Lucifer-a leh a pawl te chuan vawiinniah chuan khawvel Pathian tel lo khawvel nuam hmangaihna leh inremna, inpumkhatna, tumah intihnat tawn tawh lohna, rethei leh hausa awm tawh lo intluktlanna khawvel din an tum a ni. Pui khawp mai. Chu chu kan it tlat mai ni tunlaiah pawh hian. Chuvang chuan kan rawn sawi chho bawrh bawrh a kawngah hian dia bawla hi dia bawla a nihna ang hian han bawl chhuak silang chuanin kan do dal viau tur a nia dia mamin a che a, kan hre thei bawk si lo va, ka thahnem ngaiin thlan teh huangah khan tawi te ka rawn ziak a, aw Lucifer-a hi Lucifer-a nihna angin rawn inlar se chu kan hmu thiam tur a nia, eng tirhkoh a tih a vuah hi ti kha eng tirhkoh anga rawn inlar avang hian kan amen a kan um hum hum mai chu ni sia le a ti a ni. Thahnem ngaihawm a ni. Chuan lai kan keu leh lawk anga. Krista khawngaihna zara a kotu cheu kha chu ti thut a, chanchin tha hrang lama inpakaisan hi mak ka ti a ni. Chu chu chanchin tha a ni ve si lo. Nangmahni tibuaiin Krista chanchin tha tih danglam duh tute emaw an awm mai a ni a, a chiang viau a ni. Khang hun lai tirhkoh pawlte hun laiah pawh khan Diamama hi a lo che char char reng a ni tih hi kan hre vek a ni. Krista chanchin tha tho a Bible tho a kha a rawn hmang ve a ni. Chu chanchin chu chu chanchin tha ni ve si lo. Nangmahni tibuaiin Krista chanchin tha tih danglam duh duh te mawn awm mai a ni a. Nimahsela keimahni nemaw van atanga lo chhuk van tirhkoh pawhin emaw chanchin tha kan hrilh cheu lo kha chu chanchin tha dang reng lo hrilh cheu sela an chhe dawngin awm rawh se a ti a ni. Vawiin ah hian kan mak ang reng khawp mai a, huaisen takin hmuhsitna te, zahna kawnah te, endawng hmuhsitna ruamah te lutin tawrh leh channa ah te lutin vawiin Pathian thutak duhin Pawl ram te kan han chhuahsan tawh a ni a. Chumi lai mek chuan a kan sawi fo tawh angin Reuben-a anga nghet lo, tui anga nghet lo vawiin ah hian thuthlung mite kan tam em em mai hian ka rilru tin a thin a. Kei phei chuan ka vei ve em em a, ka phak tawkin ka tawngtaina ah hian ram pum tanah keimahni thuthlung mi bik tanah hian Nghet taka kan din theihna tur hi ka tawngtai hlachham tam ve pawl a ni. Khatiang khan thahnem ngaihna in keimah ah thu hretu der tih te pek a kan awm ve tak ah chuan inralrinna dar kan khawng a ni mahselangin keimah lamah chuan beiletna pawh ka tawk ve nasa mai a ni. I nimahselangin vawiin ni ah hian ka zam miah lo va, Lalpan Thu tak chu a hria ni, thuruk chu a hria ni. Chuvangin vawiin ni ah hian kan unau tam tak te, rei tak tak lo tlan tawh te, he thu lo tlan mek ah te, eng tirhkoh pa che mek te thliar thiam reng reng lo mai a kan la awm ka hmuh hian chuan ka manga ang deuh thin a ni. Chuvangin tun hunah hian Kan tunlai khawvelah chuan hei G20 summit kan thleng a, kan thleng mek a ni a, thleng chho zel a Mizoramin March ni hniah business subject lampang kan thleng ve dawn a ni a, khulaiah Pu Nghaktea pawn kan zingah min rawn share tawh a, heng 5G te pawh Mizoramah te pawh a In Lengpui Airport an lo thlen rual a VIP hovin a 5G te pawn hman theihna turin nghakte te ho pawn an lo buaipui char char a ni tih te pawh report kan han dawng a ni a. Chuan tunah hian he G20 summit hian enge a tum niang tih kha ngaihtuah tham a awm ta a. Tunah pawh hian Digital ID an tih te pawh khawvelah an sawi an sawi a, he G20 ah hian India scientist te kutah dah ni dawn tlat mai ni. Chuvang chuan he Pathian he eng tirhkoh pa hian a tum ngar ngar mai a chu Lal Ahasuera lal laia ram 120 ah khanin hnam mak tak mai. Lal thupek pawh zawm chuang lo, ram danpui pawh zawm chuang lo, mahni tih dana nung ve tlat mai hnam dang an awm a ni. Chu chuan ngai thei lo em em mai ni. Chuvangin a tawi zawngin kan hria Hamanan chutiang ang mi chu lal hnenah a hek a, tih boral vek an duh a ni. Vawiin niah hian India ramah hian engvangin nge leilung pian tirh a ta tawh G20 vawi khat pawh la thleng ve ngai lo. He ni nunlungah hian a rawn thlen tir tak mai. Ram ropui leh ram thil ti thei ram 20 intel khawm in New World Order ten sawi One World Government ten sawi chho ut ut tawhah hian engvangin nge helai hian an rawn nghah? Helai ram chhengchhe te maiah hian ni nununga lalpan a hnam thlana leh a ko a te hi an awm a ni tih hi eng tirhko pa hian a chiang em em a ni. Khulaia Juda kan unau te pawh an buaipui vak lo ve. Iran in a buaipui a tawk viau mai ni. Chuvangin helaia mite hi vawiin nia chuan min phun kim vek hi an tum a, bumna tinreng, chhinchhiahna tinreng kan hma pawn rawn sawi tawh ang khan hamthatna chi tinreng hmangin vawiin niah hian he Ephraim ding chhuak tur ni nuhnunga Lalpan a lu humhimna tur atana a hman vawi tam tak ram pawn lam atang pawhin he ram hi ram thianghlim Pathianin a mi thianghlim te a humhimna hmun tur tih te pawh kha kan ngaithla tam tawh a ni ti rawh u. Tunge ni i IFS pa i Pu Ar Laloian a mikhual pa kha a hming kha Daniel-a umm Daniel-a a ni. Khang teng te pawh kha a chiang viau a ni he ram hi kan chhiar a kan hmu vek a ni ti rawh u khang te pawh kha. Chuvangin kha IFS pa Indian Foreign Service pa ropui lutuk khan Lalpa rawngbâwl ve duh Kristian Kristian sakhua an lo ni ve a, tah chuan Pathian hnenah a tawngtai a, tah chuan a fapa chu thih ngamin a rawn na ta mai si a, chutah chuan ani chuan, Lalpa, ka fapa hi i tihdam leh chuan full time in i rawn ka bawl tawh ang, ka theihna zawng zawng i rawn ka bawl ang a ti. Nimahsela fapa thi ta tlat mai ni. A fapa thi ta mak tak maiin a fapa chu Lalpa vekin a tihdam sak leh. Chuta tang chuan chu Daniel-a chu Lalpan thil a hmuh tir a. Ni nununga Lalpan a mi thianghlim te a humhimna tur leh a thurukna hmun tur ram thianghlim a hmuh tir a. Chuta hmuh tirah chuan a mihring cheng te, an huan lo ram siam te, an in leh lo, an ran vul dan te a hmuh tir a. Chutah chuan a tawi zawngin sawi la kan hret deuh vur tawh bawk a. North East hmun hrang hrang Arunachal te, Manipur te, Assam te rawn tlawh a, nimahsela hmu tlat lo a beidawng a haw. A pu pilot hlui rambuai lai, Mizoram rambuai laia ration buhfai thlawhna rawn thlak thin khan, E ngawi teh, i ram zawn hi rambuai laia buhfai kan thlakna thin kha a ni ngei ang, North East ah kil takah khian a awm a ni, Mizoram a nia tih kha a rawn hrilh a, a ni rawn kal leh ngar ngar a vaireng te dai a rawn rah atangin an chhuk a, chu Lalpan a lo hmuh tir ram chu a ni tih hi chiang takin a hre thei nghal a ni, an huan lo ram leh in leh an ran tih danah chuan Aizawl tlang lo lutin Pu Ar Lal Awian A lo mikhual ta a ni. Pu Ar Laloia'n Pu Sipa Hlira, Mizoram politician lar tak leh ropui tak kan nei a kha a ko a, E hei mikhual ropui tak mai ka nei kawm chi a ni e tiin a ko a, a kawm ta a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian kha mite chhungkua lo kal khan he ram hi ram thianghlim Lalpan ni nununga a mite a humhimna hmun tur leh thurukna hmun tur a nih an rawn puang tawh a. Nimahsela, keimahni mihring nun ziamin en erawh chuan hma bakin la ngah hle mai an tih kha a ni a. Chuvang chuan vawiin niah hian he kan ram hi Pathianin a thlana leh a ko a te tana a lo buatsaih a ni a. Chu thil chu Eden bawhchhiat hnu atang tawh khan tihfel tum hian Setana hian a bei ta char char ni hian ka hria a. Abrahama kha Lalpan fa pek a thiam a, i Sari lakah pawh. Nimahsela an kum upat avangin i Sari hmeichhe remruatnain Setana chuan Sari a rawn hmang a ni. Chuvangin i i enge ni i bawi nu hi. Hagari pawl la, chu i fapa chu i roluatu ni rawh se tih kha ni leh ta tlat mai a ni. Nimahselangin chu eng tirhko pa rawlin rawlna chuan he hnam thianghlim lo ding chhuak tura hi dalin a awm ngar ngar a ni. Mahsela Pathian thutiam chu dal rual a ni lova, a hun takah Isaka lo piang a. A tawi zawngin Isaka pawh chuan Rebeki nupuia an nei leh a chhulah pahnih A nun insual leh ta ngat ngat mai ni. Nu chhul atanga chhuah hmasak inchuh an lo ni leh a. Chu mi ah bawk pawh chuan a upa zawk fatir roluahtu tur anga ngaih a kha Esau a rawn chhuak hmasa leh zuk mai ni. Helaiah hian thlarau nunah pawh sawi tur a awm a mahse vawinia kan mamawh ber kher pawh a ni lova. Esau a rawn chhuak hmasa leh tlat mai pa malsawmna dawng tur a kha. Nimahselangin Pathian Remruat leh chitha kal zel tura chu tih danglam rual a ni lo a, Setana chuan chak takin hna thawk mah se langin a nu Rebeki kal tlangin a u malsawmna chu a lo chan khalh leh ta tlat mai a nih chu. A mak khawp mai a, ka ngaihtuah hian he Ephraim lo kal kawng tura hi eng tirhkopa hian dan a tum thui zia hi a mak hle mai ka ti a. Chuan Jakoban fa nei leh thliah thliah 12 chuan Josephan Aigupta rama a awm hlanin fa pahnih an nei ve leh Manasseh leh Ephraim-a. Chuan Manasseh chu upa zawk fatir roluahtu tur niang a lang si kha pa hmaah, pa mit tel tawh hmaah malsawmna dawng tura kaih an ni leh a. Josepha kut hmang tho khan Setana chuan He malsawmna Ephraim-a chan tur hi chan khalh tir leh tumin Josepha kut khan a rawn hmang tho nia. Nimahsela pa thutiama kha bawhpelh thei a ni lova, Josepha khan a pa ding lamah Manasseh-a a kai lui tlat. Nimahselangin mittel tawh Jakob-a chuan a ban kaw kalh tlat. Lalpa thutiam hi eng tirhko pa hian do dal tum el tiang mah se langin a dal zo lo. Chuvang chuan a ril lutuk tawh he pa hian kan inbeihna hi inti tawh teh ang. Kan inbeihna a nih tawh chu. Chuvang chuan ti hian a rawn bei ta ngar ngar a, kan Pu Zero Boaman a rawn bawh che leh hlauh mai bawk si a. Israel te Baal Pathian biak an zirtir leh hlauh mai si a, a bawhchhiatna zawng zawngah pawh khan a bul tumtu kan han ni leh mauh mai si a, a pawi thin vawng vawng khawp mai a. Chuta tang chuan ram pawh nei lovin khawvelah vawm darin kan awm ta a, chia sawi tur pawh hre lovin vawiin niah hian Zentelah chuan vawm ralin kan lo awm ta a ni. Chuvang chuan A a mak a, ngaih ngaihtuah hian mi thil sawi leh hetiang ka ngaih ka ngaihtuah khawn hian i kan pohna te chu sawi lo la kan hre vek tawh a, khi lama a fapa tlan bo te pawh kha a hun lai khang hun an sawi ah khan China chiah hian vawk an lo la vulh an ti tlat a nih chu. Chuvang chuan Kan u, kan thlahtute Ephraim-a te khi lamah an lut a, China-in tih luihna in vawk chawpe an lo ruai daih fapa tlan pawh han lo chhiam daih tawh mai nih chu. Chuvang chuan vawiin hian kan zin kawng hi a chiang chho tulh tulh hian ka hria a, Ephraim sing sawm, Ephraim sang sawm te tia Chuvang chuan khang zawng zawng han ngaihtuah khan Ephraim sing sawm han tih te hi sawituten an sawiah chuan Ephraim sing an awm tawhnaah chuan 10% hi Manasseh an tel ve zel an tia. A dik ngawt hian ka hria. Ephraim sang sawm sing sawm tih he ram kan han luh thlak chiah ah hian han ngaihtuah chiang ta ila Zoramah hian Ephraim kan tam ta a, Manipur lamah Manasseh An kal ta tlat mai ni. Chuan Mizoramah tlem 10,000, 10,000, 10% vel kha Manasseh leh Ephraim kha i 90% ang kha kan lo inpawlh zel hi a lo ni a. Chuan a Manasseh ho erawh chu mak deuh maiin Israel rama pem a ngai tlat thin. Keini Ephraim erawh chu kha ti lam pem a ni lo, he Israel na Pathian thutlung kan herh, helai hi kan ta tur a ni tih kha thlarauin min hriattir ta tlat mai ni. Chu chu ni kan danglam em em na chu. Chulaia helaia Zion fanu lalna hmasa kan han tih lo ding chhuak tur a chu a ropui dawn lutuk a. He engtirhko pa hian a bul atanga tawp rat thleng hian min bei dawn a nih chu. Chuvang chuan tunah hian kan tunlai thil awmzia chu khawvelah ni nununga thil lo thleng tur a sawi a, kan Bible-in a lo thleng ut ut a, indo thuthang te an ti a, khawvelin khawvel nuam Pathian tel lo kan sawi tawh kha han din dawn teh reng pawh ni sela, Kan Pathian hian tul lo a ti a tih theih zia engkimin a thupek an awih thin tih te kha kan hlasakah khan mi va han hneh teh lul em? Nimin piah piah leh lawkah Turkey ah Syria ah lir a nghing ti rawh u, 7.4 Richter scale in a nghing ti rawh u. Khati khawp a khaw ropui te kha vawiin ni ah chuan bawlhhlawh vum a ni ta mai a ni. Kan Pathian thil tih theihna hi Khawvel hian a dang zo dawn lo. Chuvang chuan vawiin ni ah hian kan hun a hnai tulh tulh ang a, he Ephraim-a hi thendar a rawn tum na tial tial ang a, pawn lama beihna aiin chhung lama beihna hian a tawh zawk dawn a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah pawh hian Kan chhungah min luh chilhin vawiinniah hian eng tirhko pa chuan thiam takin khawvel thar, Zoram thar kan luhna tur chuan remna leh muanna, hmangaihna leh inremna, tumah intihnat tawn lohna vawiinniah chuan min zawrh ta mek a ni. Nimahsela kan Pathian thuin engtin nge sawi? Hrehawm tam tak tuarin Pathian ram kan lut tur a ni, a ti a ni. Chuvangin tuarna pumpelh kawng eng nge ni? Hlauhtuten kraws nunna hnar an an hlau an hlau si an hlau si thin, a ti. Tuarna pumpelh kawng zawhtuten kraws nunna hnar an hlau si thin, a ti. Vawiin ni hian tuarna pumpelh kawng zawh duh a, thuthlung mi inti a, Reuben anga tui anga nghet lo. Pu Chhuanawma sawi dan takah kel ang mai chaw bik nei lo pe a piang a puar ul zel ringawt. Kan tam lutuk. A kam chak chak an la tang zel bawk si a. Heng hi i bei lo phawt mai ang u, i en ve phawt mai la, chuvang chuan bei bei lo ila an ti a. A nun a nem si, mite bei let ve ngai lo, aw dia mama chet dan tur pawh man lo. Thuthlung mi kan inti bawk si a, zahna kawnah te hmuhsitna kawnah te kan ding tawh a. Chuti chung chuan vawiin ni ah hian mi hmuhsit tawk lekin kan la phar kan la phar leh mai bawk si lai hi ni ka mangan ve em em a chu. Galatia kan chhiar ah pawh khan chuti teh thut a chanchin tha an hrilh an han bansan phut mai te kha mak an ti a ni. Chuvangin tirhkoh te kha chuan huai rep rep khawp mai a. Vana van tirhko te leh keinina chanchin tha kan hrilh lo cheu kha chu chanchin tha dang kha chu an chhe dawngin awm rawh se an ti miah mai ni. Lalpa hian a tulna hmunah chuan min tihtir ve zauh zauh mai a thik thuchhiatna lo thlenna hmunah chuan Eliasan Pathian thu a sawi miah lo tih hre ru tun hian Lalpana van tirhko in hnenah a rawn tir tih hre ru. Tun bak hi Sodom laka ta chel chhuak tur chauh hian Lalpan a van tir ko a rawn tir tawh lo ang, mi tih tirna hmun hi a awm nia mawle. Chumi a ka sawi lai chuan ka ti ni lo reng reng mai mak khawp mai thlarauin min chawi tlat mai. Chuvang chuan vawiin ni ah hian i fimkhur ang u, kan kal dawn chauh a thlum na zawng. I um lo vang u. Keini kalkawng hi chu a thlum rih lo a nih hi. Keinin kan tuar anga an ni nui hmasa ang. Kan nui ve ni a lo thlen hunah chuan an ni chu kan hmu tawh lo vang. Chuvang chuan vawiin ni ah hian haw u. Ṭan i la sauh sauh ang u. Kan khawvel pawhin A chakna chawpah boralna umin tunah hian indo thawm satliah pawh ni lovin an inbei ulh ulh reng mai a ni. Iran lahin missile lian pui pui an tar chhuak a, a pangah Hebrai tawngin Israel Israel tih boralna tur tih an ziak kung mai a. Khawvel hi chu chung lamin hun bi a la famkim lo avangin a cheng a la tih per sak lo mai mai a ni. Kan hun leh ni te hi thlir i langin. Chuvangin keini hi din fel hmasak kan ngai khawvel a chet theihna tur chuan chu chu khawvel hian a nghak rih a ni. Chumi ding hmasa tura chu he India sorkar kaltlang hian he Lucifer-a leh a pawl Illuminati ho hian he ram hi singsak an duh a India sorkar kha a rawn hmang mai a ni. Chuvang chuan min rawn rawn luh chhuah dawn chauh a ni. Kan ngaithla tawh e. Lal chawtui hmel leh uain tha mi a intih bawlhhlawh duh tlat lo ho te khan mei al a let sariah te sakei bak nei puk ata te chhanchhuahna an hlawh zawk a ni. Vawiin ni ah pawh hian keini pawh heti hian he thupui hi IMEM channel ah hian live in min sawi tir ve tun hma khan Hreawmah Lalpan min lo nghak tih thupui hmangin sawi tawh a ni. Chuvang chuan tunah hian a hreawm mei al let sariasa chhungah kan Pathian hian nang leh kei min lo nghak dawn a ni. Chumi ah chuan Lalpa a lo awm dawn a ni. Tunah pawh nang leh kei hian kan lut thuk tulh tulh a, Pathian ropui zia kan hmu tam tial tial a nih hi. Kan chan tam zawh poh a kan mittui a tlak tam zawh poh hian Lalpa nen ka inpawlna thuk a lo thleng thin a, a nung bawk thin a ni. Chuvang chuan kan share leng chu kei pawh ka pension hma khan office ah tikhan ka inring ve em em a, a tar te ka nei lova aw, a tar leh bank account te thlun zawm lo tan chuan hlawh lak theih lo tih te an tia, umm a kan bang ngan mai lawm. Kan ti sam ve ka lo in pe khawp a, mahse tuk khat office a ka thut reng laiin umm a dar leh bank account hlun zawm tur ni nei lo tan chuan hlawh lak theih tawh lawng tih WhatsApp ah kan hmu phut mai chu ka lo la in peih miah lo nia mawle. Ka phu zuk mai a, ka khur deuh ti tih mai ni. Nimahsela chu mi ruala ka thinlung a lo thleng chu Pathian hma ka inhlan tawhna Lalpa thih leh thih Daniel-a te thian sa ho ang khan chibai ka buk dawn lo he khawvel milim hi tia ka inhlanna kan hre chhuak zuk kha ka office table ah chuan Lalpa ka inpeih e, ka inpeih e, Marin i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se tiang khan lo thleng rawh se, tunah hian ban ka inpeih e tia ka dawhkanna ka han inhlan chu. Chutah chuan thil tih theihna i awm ta zawk a ni. Chutah chuan Lalpa auhna nu chu lo piang chhuak ta zawk a ni. Chuvang chuan chumi ka inhlat zawn hnuah WhatsApp ken leh thil lo thleng chu hei hi dawt thu a ni tih kha a mak asin. Kan Pathian thil tih theih dan hi ka tan a ni tlat mai ni chu chu. Chuvangin kan rinna fiahna tur lo thlenga hi kan hriat thiam loh chuan kan tui ral palh hlauh ang e. Kan rin lo phen lamah min rawn bei si a, a lakah pauin min rawn teh bei ta se la, ka lo chhawn chhaih thiam dawn teh reng nen ka rin lo lamah tikhan WhatsApp an rawn ti a, kan khur ral hman tep mai a ni a. Chuvang chuan tunah hi chuan min chhan chhuak lo pawh ni sen tih hi keimah ah hian a bet bur tawh. Lalpa ropuina ka phuang ve duh a ni. Chuvang chuan haw u, i ding tlat ang u. Hapui min petu chuan engvangin nge thlalera kum 40 chuktuah huan pawh siam man lo, dawrte pawh siam man lo, lo pawh nei hman lo te kha chaw vawikhat pawh nghei tir hlei nen. Vawiin nia hian Kan ei leh bar tura kan buai tlang ber a, kan fanaute kan ngaihtuah. Patling chu mahni chauh ni tai lang chuan aw kan han inti vang vang kan nupui fanaute kha ka han ngaihtuah a ni. Kan ngaihtuah ai hian Lalpan a ngaihtuah zawk a ni. Chungleng sava te hi en rawh u, buan tu lo an duh lo a lan kai hek lo a ti. Nitin an ei tur Lalpan a pe a ni. Chuvang chuan ho kan hma lama kan intlan siakna tur hi a lo thim tial tial anga, kan dai thuk tul tul anga pawn leh tial tial dawn tih kha a chiang reng mai a ni. A dai ngam te tan hian a lo ma le Lalpan fiahna te pawh hi a lo siam le. Pu Saikhuman thim thim tak Pumpelhna a awm lo. Pumpelhna awm chhun chu Pathian a innghat tak tak te a ni mai a ti. Chuvang chuan vawiin ni ah hian kan hlauh a phal a, kan lu ngaih a phal a, kan mang an a phal a ni. Jakob-a pawh Peniel-ah a khel a khawih pelh sak tawh a. Chuvangin Lalpa chungah a lawm tawh a, a hmingah pawh Jehovah ti tur Israel-a. Tin hming thar a pe tawh a. Nimahselangin a hma lamah a lungngaih leh a hlauhna ber Esava mah tha tumtu tho kha a tawk leh hmasa ber dawn tho mai ni. Jakob-a hnenah Lalpan hrilh lawk vek se chu aw, a khalai khan mihring leh Pathian i buan a, a i hneh tawh a, chuvang chuan i chungah ka lawm tawh i, u Esau thinlung chu ka ti tui ral vek tawh alawm, kal rawh kal rawh ti khan ti se. Jakob-a rinna fiahna tur a awm lo. Chuvangin kan rinna fiahna turah hian kan hmaah hian Lalpan thil rapthlak tak tak a lo chhawp ve thin a. Nimahsela ngamtu tanah chuan Lalpan engmah loah lo chantir thin. Mi awm danin Lalpa tih lawm chuan hmelmah te nen lam inremin a awm tir thin tih kha a lo thleng leh mai a ni. A takin ka tawng ve ta zeuh zeuh mai kei pawh rinna fiahna hi. Chuvang chuan vawiin ah hian Chu a thim lai tak kan luh tur Pu Saikhuma te pawn thim thim chhah tak an han tih hi kan ram chu sakeiin mihring a seh ang hi a ni a, a tia a rapthlak khawp mai. Nimahselangin vawiin niah hian kan kalkawng hi Daniel-a te thian zaho te kan hmaah mi huai tam tak rinna pasal tha ten an lo chu tlang tawh. Martar lehkhabu pakhat ka chhiarah hian aa. Rom ho tih duh dahna ah hmeichhe pakhat an tih hlum tur ennawm chhuahna tuala an han lak chhuah kha sakei seh tir an tum a, sakei khan a seh duh tlat lo mai a. Tah chuan Rom sipai te khan fein a thin hnunah hian an zu khawh tlang zawk mai a, kha hmeichhia khan a hre reng reng lo mai nia mawle. Min rawn ti hlum ta thuai, min rawn ti hlum thuai ta che u. Sakei te chu min rawn seh tir ta che u a tia, a kut a la phar her her mai a, kha i thin hnun an chhun tlang daih tawh alawm an tia thi mai a ni. Chuvang chuan martar ngam te hian na pawn lo hre dawn lo a nia nga tih te ka ngaihtuah a ni. Chuvang chuan khang te khan a hre reng reng lo. Pi Lalsangzuali lehkhabu ziah hian martar ropui te ho kha chanchin kha a rawn ziak a, a pui khawp mai. Chuvangin keini pawh William he kan zin kawng hi a turu a ropui a kan chan tur te hi Setanan a thik em em a, a kan thian thenkhat ten nizanah min rawn phone a, Kolosip ah chuan hei veng uaisin an au a tih min rawn hrilh leh a, a min rawn hrilh ve zel rawh bengvar thlak a ka ti a, in tinah an rawn luh chhuah dawn a, I Aadhar card, voter ID, bank account leh enge aw ration card a nei tan tih khan an ti a, chung chu lo nei sela mipui tling engkim lo chhawn thei tur in tinin nghah ni se an ti a tia hei an rawn kal a i a ti a, enge Aadhar in nei duh loh chhan te ka min ti a min zawt a rinna vang te kan ti a tiang khan enge hei hi an rawn tih chhan E, tiin ka zawt ve a, anni chuan a Mizoram sorkar hian health care scheme ah leiba ngah lutuk loh nan advance in tihian kan rawn in hma khaw sui a ni e an ti e a ti. A va han awi awm loh teh reng em kha kha. Chuan kan hming kan chhungkaw hming list an la a, kan inah an lo lut ngei, an phalna ngeiin kan lut tih signature erawh chu kan pek a ngai a, chutah chuan eh an phalna ngeiin an inah kan lut tihah khan, an rawn lut tihah khan kan phalna kha signature pek ngai chu erawh chu kan pe a, a pawi em lo ang chu tiraw a ti a, ah chutiang signature mai mai chu pawi dawn em ni an rawn lut ve a ni mai a khatiang kha chu eh tiin kan lo inchhang a ni. Chuvang chuan min ve ngar ngar dawn a ni vawiin ni ah hian eh kan aro biru biru muin a hel a hel che a ti a, chu chhinchhiahna lei rut a lo kal a lang a pa va min rawn beitu a awm laiin eng tirhko pa in vawiin ni ah chuan remna leh muanna hmangaihna leh inremna inpumkhatna Intihnat tawn tawh lohna ram min rawn zawrh ta mek a ni. Vawiinni ah hian ka chhui kir thin a, Lal Isua khawvela a len laiah khan mi zawng zawng kha an inrem em le tih hi ka chhui kir thin. A thlarau a hriat thih te, amah a nun nei te a vek hian inhmangaih a, a nei lo te kha an inhmangaih tlat lo a ni. Chuvangin vawiinni ah pawh hian He zinkawng kan zawhna hian thuthlung in ang lo thei engtik niah mah kan inrem ka ring lo. Kan inpumkhat pawh ka ring bawk hek lo. Hmangaihna leh inremna, intihnat tawn lohna kan tih mek lai hian vawiin niah hian ral vengtu chuan ral lo kal a hmuh chuan tawtawrawt a ham tur a ni tih a ni. Chuvangin kei pawh ral lo kal ka hmu a tawtawrawt ka ham ve a ni. Chu chu na an ti em em a ni tam tak tanah. Mitin damna tur leh kan invenna tur atanah kan au a. Chuvang chuan tun hunah hian ral veng chu chuan tawtawrawt kan ham a ngai. Mipui pawi sawi lo, ding leh vei pawh thliar thiam lo ten i chung laka an him theihna tur chuan ral vengtuin tawtawrawt kan ham a ngai a ni. Lili veng kha pawl kan han chhuah hlim khan kan chhuak thahnem viau mai a, a puia nawi khan mi 80 vel kha kan chhuak a ni. Chuan a kan thawm khan la ve khawp a tikhan a enge ni mu mu ar lak tum ang deuh a ni ang chu mahse e beram chingne beram vun sin ang an lo lut tap tap mai thin a lo lut nasa mai a mu chhip tlang a a cheng nuaih khat theuh thaw a Burma rama in pakhat sak theih i chu chu in kal pawh ngai lo va an tia pawisa tir te han lili vel han rawn khawn an tum a nimahsela ral vengtu Lalpan min lo ruat ve tlat hlawm mai ni tah chuan khang ho reng reng kha pa pahnih pathum hian nunau hriat lovin i kawm fal thin ang u nunau mipui an hliam lo nan kan te kan kawm fal thin a ni kan kawm fal a thlarau hriat thih an nih loh chuan khang ho kha kan khap ve a tikhan an lo kal nawn tawh ngai lo a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian ral venpui hi kan la in ngai rep rep khawp mai a ni. Kan la in chen lo zeng zung khawp mai a ni. Hetia kan in en a WhatsApp group a sawi tur ngah leh dak duah te hian nun kawng dik leh chu Pathian thuruk kawnga chu kan lo la hmu reng reng lo mai a ni. Chuvang chuan invenpui hi kan ngai em em mai a, puitling tawh maw kan tih lai khan puitling lo, keini te ngei pawh hi tawngtai pui ngai reng, nitin a inzir ngai kan la ni reng a ni. Chuvang chuan haw u, he kan zin kawngah hian i fimkhur ang u, a thlum na zawng Pathian thukham phei leh zawh nuam hi Lal Isua a lo pian ni tanga thih ni thleng leh Vawiin nia hniak hnung zuitu turte tana a hniaka kan zuina tur atana min hnutchhiah reng reng hi chu tap chunga kraws kawng zawh a ni. Chuvang chuan vawiin Pathian thu kawng nuam vawiin nia thim pawh dai miah lova, vote thlak bawk lova, Nomination file a ballot box huna an contest a Pathian Lalram din kan tum chu ni mek a ni. A thei in ring em? September thla ah chin fel vek tur a ni chu aw lo chhinchhiah rawh u. Chung chu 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 min zawrh mek a ni. Chuvang chuan Thupuan hi Paul ram inzirtirna ah chuan hun kal tawh, thil awm tawh lo an ti a ni. Chuvangin tunlaia eng tirhkoh vak pawh hian mi thianghlimte tih kehsawm an nih tur pawh hi hun kal tawh thil a ni tiin an zuar mek a ni. Chuvang chuan keini chu tuar ve lo tur tute emawina mi thianghlim lawr an sawi a, sakawlh lo lan mai mi thianghlim min lawr vek dawn tia A ti tupa hi ka zu luh chilh a, ka hrat ve khawp a ne kei hi in hriat loh lai hian ka um ngar ngar hlawm a nia. Mi thiam a nia, in hre em em ang a lar lutuk. Lehkhabu te pawh ziak teuh a ni. Ka phone a i awm em ka tia inah ka zu luh chilh a ni. Sakawlh lo lan hmain mi thianghlim lawr hmasa vek dawn. Mi thianghlim ten kan tuar ve dawn lo, a va han nuam dawn teh reng em ti rawh u. Mahse kan Bible en reng reng pawn mi bawl ber tan pawh harsatna leh tih duh dahna tel loin Pathian ram kan thlen theih loh tur zia Bible in a ziak kur ngei nguai si a, ka zu luh chilh ve a ni. Chutah chuan enge in hriat duh a ti a, mi thianghlim a lawr hmasa vek dawn sakawlh lo thlen hmain i ti si a. Hei thupuan bung 13 ah hian mi thianghlim te chu a do leh a hneh phal a ni a. Hetah hian mi thianghlim te chu chhel tak leh rinawm taka awm a tul zia lang tih hi lo lang hi ka hrefiah thiam ta lo a ni. Chuvang chuan mi thianghlim leh sakawlh te pawh hi an intawhchilh dawn a, chung mi thianghlim ngei te pawh chu a hneh phal a ni dawn a, an duhthlanna kha Lalpan a ti lui dawn si lo va, an duhthlanna vekin chu sakawlh huangah chuan an inhralh thei a ni. Tih hi a lang tlat mai a, helai hi engtia sawi fiah chi nge? Sakawlh nen hian an intawhchilh tih hi a lang reng si a, tiin ka zawt a. Mi thianghlima lawr laia lawr ve lo ho a nu a lo harh leh te an ti a. Mi thianghlima lawr tawh chuan thlarau thianghlim pawh awm dawn tawh lo va, eng harhna chu nge ni ta ang? Ka thianpa nen kan kal a, chuta ka thinlung a lo lang zawk mai chu zawh tlak a ni lo ve. Doctorate degree nei pawh ni se zawh tlak a ni lo ve. A library a finna awm hian min chhang a ni tih kha ka hre ta tlat mai ni. Chuvang chuan ka thianpa hnenah huang huang zawh thui ngai lut tawh. Thlarau finna in Lalpan a pe lo. Ka ti kan haw chhan ta nal nal a ni. Chuvang chuan vawiin thleng hian chu Pathian thu kawng zawh nuam a chu mi tam takin an zuar a, keini tuar chan bawk si lei leh hralh phal lohna tak tak turah han lut ta dawn ila tunah pawh hian tunah hian eng tirhko pa vak mek phei chuan Khawzawla an zawhna ah chuan a nih leh Adar la te tin pawl chhuak si lo thutlung mi te heng hi eng en dinhmun tur niang a tih khan tuna chhinchhiahna la lo ho hi chu puithiam rawngbâwl hna in thawk anga Chawimawina in dawng nasa dawn a, heng ho a dar la te chhinchhiahna ti te ho pawl chhuak lo hi chu in chhiahhlawh tur te an ni ti. Chuvang chuan vawiin ni ah hian ngun takin ngaihtuah ila, patling thankin tawh, thuthlung a kal tawh, chutiang thu han zawh pawh a chhang a, La amen thei kha an la ni tlat mai ni. A ha thlak khawp mai a, infuih hi chu an ngai a, helaia thukhawm ho pawh hi ka rilru tak chuan ka ngaih a la ngam zan lo. Kan kal ang a, aw chuvang chuan khawvel sum leh pai, ei leh bar sil leh fen ropuina hian Min ei nasa tawh si a, khawvel milim chibai bu lo te min chhan chhuak lo mahse eng tia vawiin nian chibai kan bu lo mei a la lu zawk kan thlan ngamna zel zawk ah hian damna a lo thleng dawn a ni. Chuvang chuan kei ve tak ngial pawh in zingah sermon te Lalpan min han sawi tir ve chho te hi Ka lawmna em em chu khawvel thilah ka pension a ka share tawh cheu. Nuaih tel hlawh a nuam taka car changkang tak nen driver te nena company a thawk tura sawmna chu Lalpa hmingin ka hnawl a. Sitting room ah a lo thleng tawh si a Lalpa aw. Umm, ka cancel a ngai, kan nu in lo ui ve viau mai a awm a ni, khawvel tukverh atang chuan nuaih tel hlawh kha, nuaih tel mai hi ka hlawh dawn lo ka chiang, a dang hausak nei ka ka kiangah lo kal dawn tih pawh ka hria a ni. Nimahse langin kan nun nang lo an duh hleinem an ti mawi a, Kan thutna kha ka hnek ta. Sum ka mamawh thaw lo. Pathian rawngbâwl ka duh ni. Ka ti chu ka ti hawi hai khup mai. Nimahsela, Lalpa hnenah ka ṭawngṭai inah ka tlan lut a, kan nu ka hlan nghal. Lalpa, Kan nu khuan a ui ve deuh a ni maithei. Tunah khan a rilru pawh ka hliam ang. Nimahsela lo ti dam la. Vawiin ni ah hian he rawng ka bawlna turah hian a thinlung lo ti zau sak ang che tih hi Pathian mi chhang chiang lutuk. Tunah hian mi tuipui em em ve mai ni tia kan chhuak tur hi mi ui amah chaw lo mu tur chu hreawm a ti ve a ni. Nimahsela in vawiin ni ah hian Hei Pu Chuam te chuan vai an kal thei a, kei an kal ve thei si lo a. Chuvang chuan vawiin kan kalsan tam zawh poh leh Lalpan lawmman min pe tam dawn tih hi ka hmu ve a ni. Ka sermon sawi ngai loh lo hi min sawi chhuah tir ve tlat mai a ni. Chu chu ni tawh zawk a ni. Chuvang chuan hei ka pension pawh cheng khat mah ka chhuahpui lo Lalpa hnenah ka hlan tawp mai. Ka hlan tawp a, a ta vek a nia, a sawrkar hna tho pawh a ta a ni ka ti a, kan nu ni buaipui em ti, buaipui nan ka hlan tawp ka ti a. Chuan hmanni ah min rawn phone leh mai account and treasury atangin ka pu i pension paper kan ti fel a, Daka kan thawn dawn chuan a rei dawn si nangman i ken theih chuan rawn keng la kan lo nghak ang che tih hi. Mi rawn phone nih chu mawle. Aw Pathian hi chu va rin tlak tak em ka ti a. Ka zu lut a, ka pi in va ti fel hma ve ka ti nia, hei seniority in kan nawr lut a, seniority hlir in file kan put up a, seniority hian lo chhuak leh chhuang miah lo nia ti hian ka rin aiin i thil hi rawn chhuak hma tlat a lo ti a, lawm em em a ni. Chuan i bank passbook nen Treasury South ah i kal dawn a nia an ti a, nimin khan ka va in report ve leh a ni. Chuvang chuan kan Pathian hi rin tlak khawp mai a, thenkhat ten tawlai lir te an ring a, ngun nam te fei te an ring a, keini erawh chu kan Pathian ropui hi kan ral thuam leh kan chakna chu a ni, kan thil tih theihna chu a ni. Vawiin ni ah hian chan i hlau lo ang u, kan chan dawna chan tura inpe kan ni a, tihian nimahsela nitin kan ei bar kan mamawh Thawk tur erawh chuan kan thawk mawlh mawlh ang, thahnem ngai takin. Amaherawh chu khawvel lama min hnu bet thuih thei tur lakah chuan inthiar fihlim zel ila. Lalpa hnaih zel ila tikhan min thian hret hret anga, min thian hret hret anga. Chuvang chuan Jakob-a pawh Bethel-ah Pathian Thlarau Thianghlim pawlna chu a chang a, vanram pawh kai dawn tih kan hre reng tawh alawm. A chianna chu Lei atanga van thlengin leilawn a lo indawh van tir ko an chhukin an chho zut zut tawh alawm. Jakob-a pawh chhukin a chho thei tih hriat reng alawm. Nimahsela chu Bethel nun rinna avanga khawngaihna chhandam thutlung ringawt chu phakar nun tawk lek a kha a nih avangin Bethbenia lah khan tinral a ngai a, vawiinniah hian keini Ephraim, Zentel chhulah rinna avanga khawngaihna chhandam Thutlunga lo pai puitlin tawh phakar nun zir chhang leh lo ho a kha. Vawiinniah hian Lalpan min let mek a, Jakob-a Peniel na hmunah chuan nang leh kei hi kan chakna thahrui zawng zawng khawvela kan innghahna te hi min ti chat hrat hrat dawn a, kan Pathian hian a thiam em mai hi. Ration buhfai pawh zawi tein min ti sat sak hlawm a. Tuar lem lui kan kal ve zel theih hi. Officer bik chin ho kha chu khalai ration card tih turah khan i officer ho chuan ration card kha surrender tur a nia i DC office ah aw DCA show ah khan surrender turin min te chuan green card kan peng chu min ti a ni. Khawnvar tui leh chini te kan lak ve theih hun a hman turin An ti a, mahse ka submit chuang lo, kan hmang lo tawp mai ni keimahni ah chuan. Chuvangin tih dan hi a thiam khawp a, kan Pathian hian kan tawrh zawh tawk zelin kan tawrh zawh tawk bak a liamin ro min rel sak lo. Chuvangin ration buhfai kan han la lo a, kan han chi ai deuh dawn a, Lalpan mahse kawng a hre lutu. Vawiin ration card nei lo leh hmang thei tawh lo pawh a nei te rualin kan la bar puk puk a nih hi tiraw u. Chuvang chuan insak tanpuina te pawh kan dawng lo, min kat tawh, niza inhlawhna te pawh min kat tawh. Khawvel hian min va bum nasa tiraw u, kan rilru min tihchhiat sak. Niza inhlawhna te, insak tanpuina te hi Hmanlaiah kan dawng ngai reng reng lo, kan pi leh pu te kha mahni kut kawi a ding an ni. Tur tanpui lamah beisei lovin buhbal tharin kan ei tlang zawk a ni. Tunah hian khatiang tanpuina a lo kal takah chuan eng tirhko pa min thlunna vek a ni tih hi hria ang u. Chuvangin heng zawng zawng hi min tichhetu, kan tisa mai nula kan thlarau nun tichhe vektu thawh loh min eitir tumtu a ni. Chuvangin vawiin kan har a hun tak zet eng pawh ni se digital money te pawh an tiang a, cryptocurrency te pawh an tiang a, an rawn tiang a tunah pawh eng nge ni kan bank account leh a dar thlun zawm tur kan rawn tih tawp ni pawh thleng ang. Kan nghei chuang lo ang. Lalpan cho a ka ngah thei em kha. Elisa mangang taka a awm a, keimah cho hi zawl nei awm chhun ka ni an ti ve dar dar tawh ah pawh mangang ta awm lai pawn a a mamawh hun chuan Lalpan chhang leh sa a fresh thei a nia aw, a lum vat vat. Chu chu pe. Chuvang chuan kan lu ngai mai mai alawm. Kan Bible ah khan kan hlim kha tur hi Lalpan a lo kal tlang tir vek tawh. Chuvangin restaurant a mite chu tilum chawp te ngaia ei duh pawn chhang te, then phei chu dai duak te a nia. Kan Pathianin a pek Elijah khan lum vat vat pui deuh a si. Chuvangin engah mah mang ang suh u. Engkimah lawmthu hril chung zelin in duhna te chu Pathian hnenah thleng thin rawh u a ti. Vawiin kan Pathian ropui zia hmu tur chuan khel ru tih pelhna ruam atang lo chuan kan hmu dawn lo. Tunah pawh hian kan la hmu tak tak lo. Ration card min han cut a ni zain lohna te, health care ah te, golden card te kan nei ve lo va ni mah sela, A nei lo tuar kan unaute hian Pathian ropuina in hmuh tih pawh kan hria. Golden card tel miah lovin Lalpan engtin tin emaw a khul ve zel tho che u. Chuvang chuan vawiin ni ah hian kan Pathian hi a themthiam em. Israela hming thar Ephraim Israel a pek kan nih dawn tlat avangin chinral kan ngai. Thawk leh khatah ram a piang thut dawn a mi tih ang khan khawvel hian khawvel hi kan la bar a khaih dawn a, helai hi Ephraim tlang ram a nih te hi khawvelin a la hre dawn alawm. Chumi tur chuan vawiin a ropui zia hmu tur chuan meial chhunga kan luh a phal alawm mawle. Meial chhunga lut te chiah avang khan Sakawlh milim din thei, mi zawng zawngin chibai an buk lo mai ala pawh pai lut thei, sakei bak nei puk ah pawh pai lut thei tu Nebuchadnezzar-a meuh pawhin chu Pathian hming pawh phat duh lo a, milim chibai buk duh lo te avangin Israel te Pathian a chawi mawi a nih kha. Chuvangin kan pu Jeroboam an lo bawh chin Baal biak Israel te lo zirtir tawh mah se langin vawiin he ni nungnungah hian amah ti hming che tute vek tel lo kan Pathian tlei thei lo hian Ephraim a chu ka hmangaih hrim hrim a ni a ti a ni. A tunlai chu Ka ti ve a, Bible hmuna chiah hrilh a, ka ziak chhuak nasa Ephraim thil hi a lo ropui lutuk ka ti na leh tawh ngai lo vang a ti a, ka hruai kir hrim hrim dawn te a ti, a pui lutuk ringawt mai ni. Chuvang chuan kan pu Jeroboam lo bawh chhe tawh mahse la Pathianin a malsawmna a lo hlan tawh hi a tawp dawn si lo va, chuvang chuan vawiin ni ah hian kan chan tur hi ropui lutuk a, Chumi ni tur chuan amah ti ming chhetua te hian kan tawrh a phal. Kan tawrhna ruam atanga Lalpa ropui zia keimahni pawn kan hmu a, chuti ruala khawvelin he Ephraim-a Pathian hi chawimawi leh theihna turin keini hi tuar min phal. Thimah kan luh a phal. Chuvangin tuarna pumpelh kawng zawhtuten Kraws nunna hnar an hloh si thin. Chuvangin tuarna pumpelh kawng reng rengah hian chuan Kraws nunna thu ruk a awm lo a ni, hmuh tur a awm lo a ni. I hre chiang ang u vawiin ni ah hian a thu kham thei ang chi reng reng hi chu. Chuvang chuan vawiin hian tuartute tel loin Lalpa in chawimawi thei tawh lo. Amah ti min chhetu Ephraim-a hi Lalpan a hmang let dawn. Ka let sarisa chhungah min khung ang a, Chuta tang chuan a thil tih theih zia khawvelin an hmu ang a, chutah chiah chuan tunge Pu Saikhuma sawi em mi in chil pawh hi in la ui ang a tih kha. Chuvangin kan chil per pawhin midang tana damna a nih hun hi la thleng dawn a ni. Ropui dawn ti rawh u. Chuvangin Vawiin ni enge ka bar ang tih lam kha chu i ngaihtuah lem lo ilangin Lalpan a rawn ngaihtuah mai ang tih hi ka aa chur chur ve tlat tawh hi a mak lutuk nia. I a hma chuan ka inngaihtuah nasa lutuk thin alawm. Mahse ka innghat ve miah tawh mai ni. Tunah chuan sum leh paiah chuan ka la mang ang lo ve Pathian zarah. Amaherawhchu chu Sum leh pai ngah kha inhnahna tlang lo Lalpa thil tih theihna a lo thlen chuan Turkey khawpuia building chhawng 20 30 chhawng sawm a tam mai pawisa an ngah mai. Mahse lir an hning an chim chiah chu pawisa ngah leh ngah lo an inchen vek. Chuvangin vawiin kan pawisa ngah leh ngah lo hi inngahna tlak a ni lo, Pathian zawk hi ni kan nunna chu. Chuvang chuan Lalpa thil tih theihna atang chuan hei Mizoramah pawh February ni sawm atanga 18 inkarah India ramah lirnghing rapthlak tak thleng thei an tia thutak ni maw WhatsApp ah an rawn post leh tawh a. Chu chu ni Kan ram phei chu kan hre vek, lirnghing lo awm ber zawnah kan awm. India ram map kan en chuan North East atangin India map hi vang zawngin tian rin thla ila, Gujarat state hete thleng thla dawrin rin ila, a lai tian rin tlang ila chu chu Zone 5 an tih lirnghing lo awm ber zawn awm te kan ni. Nimahsela a va mak teh lul em ti rawh u. Lirnghing tura hi scientist te pawn he ram hlauhawmzia hian sawi tam tawh. Nimahsela kan Pathian nung renga kutah hian a awm tlat avangin khawvelin a thlir ang erawh chuan lo thleng lo rih mai a niin ka hria. Pathian zahngaihna hian a la chelh a ni. Amaherawh chu kan ram tlangaute Lalpan a pek a te an au dik a nih chuan lirnghing te pawhin kan la tawng ngei ang tih chu rinawm. Nimahsela chumi hunah pawh kan himna kulhpui chu Pathian a ni. Tunah pawh Turkey ramah pawh khuan thil mak tak tak a thleng a ni. Khuti kawpa inchhawng chim rem rum karah pawh thil mak a thleng an ti thin a ni. A lungchhiat thlak khup mai hmun pakhata thil thlengah phei khan chuan khati khawpa inchhawng a slab pawh inthuah hnem karah khan unau pahnih inchhang bung inkuah rialin an lo la mu dun thi miah lovin chu chun chhan chhuak a nih chu. Chuvang chuan Chanmari ah khan kumin kum ti rem mi in a kan kha. Kha mi ah pawh khan a kan fai hneh nen a sem hawi na hang kha chu hna tlang ve a Bible khan kang lo leh tlat mai. Thil hi mak khawp mai a. Pathian thil tih theihna ah hian chuan khati khawpa sakar ah pawh Bible kang lo tlat thin kha a mak a ni. A rinhlelh awm lo tiro kan Pathian a hi. Amaherawh chu Diabola hna ni tlat mai a rinhlelh lama kha chu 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 keimah hian a tu nghet tawh si a, kan addict tawh laklawh si a rinhlelh a hi. Rin hi a lo har a ni. Mahsela luhrawi zel hi a lo ngai a ni. Chuvang chuan Lalpa thil tih theihna ka tem tawh thih Kha a sawi ngawt theih loh a, ka hming tawng tih pawh kha a sawi ngawt theih loh a. Paratrooper ho thlawhna atanga zuang thla ho pawh hian tih than a awm thei lo ve an ti a. An han zuan thlak hian mawng za hi reh thei reng reng lo ve an ti a. Saitual pa in a sawi an tih thin kha. Parachute atangin sipai ho an training tir a, zuang thla a, ani Mizo pa hnuhnung berah a lo awm si a, parachute chang ve si lo va. Buara ka khim a kan zuang thla chu thiante ka pel thla zung zung mai a ti an ti a. Chuvang chuan tih than kha a awm vak hmel loh. Kei pawh hi Lalpa rinna ah chuan Lalpa namah ring tur hian Thil tih theihna hi mi pe ve tawh thin a, mahse chumi ka rin a lawmthu ka sawi hluam hluam zuah hian rinna tur lo kal hian ka ring leh thei chuang miah lo nia. Ka testimony pakhat hle kan share leh lawk ang che u. Mahni a zin thang ka ni a, PWD mi kan ni a, nupui fanau tel lawi kan zin a, Pathian hian min hruai ve thin a chak lo tak chung khan ka motor hi tum khat chu kei tum daiah hian a ke hnung ding lam hi oil a rawn baw dum chhuak teuh tawh mai a, a ri rut rut mai a, khawlai lung ka tlan thleng lui a, khawlai lung ka tlan thlen chuan driver senior ka ko a, e a wheel bearing leh oil seal a chhe vek a nih hi, a chet in che tawh reng reng suh min ti a, mahse chumi tlai chuan Urgent meeting Saitualah nei tur tih min rawn ko si a, ka mang ang khawp mai a, khatiang a ka motor awm tawh kha engtin nge khawlai lung atanga Saitual ka tlan thlen pui ang ka ti. Mahse Pathian in a thawh lo thlen dawn hian mihring hi min lo ti a thin a ni tih hi ka awm dan ni deuh tlat mai. Umm Pu Chawngkhupa tawngtaina kha kan hre ta tlat mai a ni. Pu Chawngkhapa chu a tawngtai hlep hlep a tih hi. Hlep hlep tih lai te kha a inpawh mi hmel bik lutuk a, tah chuan aa deuh mai ka motor chu garage reng kan nawr chhuak a, khawlai lung atanga khei in kal chuan tui chang thleng khi engine eh on miah lovin a lir thleng thei a ni. Chutah rilru chuan umm ti hian ka lir chhuak thlang a, kawng sirah a din theihna ka ding anga ka tawngtai ang. Pu Chawngkhupa tawngtai na angin tih kha ni mai, tawngtai lep lep tih kha. Chuan ka ding ta kan tawngtai ta, ka ke hnung en hi awm tawh lo reng reng, ngawi reng ka lir thla char char, tui chang lei ka lir thlen hian ka ding ta a, a ke hnung chu ka va en ta ni. Oil baw dum vek tawh kha a lo hul vek mai nih chu. Engmah oil baw hnu hma kha awm lo reng reng. Chuan Umm, lawmthu la sawi lo ang. Khua la hla si a, ka ti a ni. Chuan Serchhip, Serchhip dai ka thleng a, Serchhip khua an lan khian umm, Serchhip khu an hlai tawh bawk a, lawmthu sawi tawh ka ti a ni. A chhan chu Serchhip kha ka thlen thei kha ka inring tawh a ni. Chuan mihring rilru hi a mak lutuk maw? Chu ta tang pawh chuan lo in judge ro mak lutuk kan phakar zia hi maw? Tah chuan ka tawngtai ta a ni, Lalpa, Hei, Ka motor ke i ti dam vek tawh mai si a, a nih leh sai tual kal tur ka ni a, ka thleng zo dawn em siam ngai lo hian workshop ah sai tual ka thleng zo dawn lo a nih chuan Serchhip workshop hmasa berah ka thlen hmain oil hi rawn ti baw leh ta che tih hi ka dil ta a ni. Chuan Serchhip workshop hmasa ber ka han thlen hian a nei tupa hi kawtah a lo ding ul mai a. A zawnah ka han ding a, eng ei duh a ti a, ngawi rawh phawt, a ke kan en lawk ka ti, ka va en a, kut zung te tiat hian oil lo baw chhuak leh a nih chu. Saitual ka thleng zo dawn lo tih ka hria. Chuan amah ngeiin min siam sak, man tein min siam sak a nih chu. Chu chu ka motor kum 16 ka kawl a ka hralh ni thleng khan chhe tawh miah lo a nih chu. Chu chu ni, Pathian thil tih theihna hi Rinna kan neih theihna tur pawhin kan chungah harsatna thlentir hi a phal thin a. Nimahsela mihring famkim lo hian chuan famkimna kan thlen hma hian chuan ka ring tawh tih ngawt kha a lo theih lo va. A dangin a lo thleng leh rinhlelhna bawiah bawk kan han lut leh a. Chuvang chuan vawiinniah pawh kaihthawh chawp ngai kan ni a. Lalpa hian engtinge min tiang min pek deuh tul lo hian chuan ding ngam lo thin ka ni a. Ka lawi zep em em a, amaherawh chu hei A chawi thleng daih tur chu sawi tur chu min pe ve ta mai niin ka hria a, ka lawm khawp mai a, kha kha kan duh tawk tawh mai nge hei dar nga te a ri bawk a, Lalpan kan za tan a thu te mal min sawm sak rawh se. Kan tawngtai ve nge aw. Hallelujah ka pa thianghlim leh ropui hun engemaw chen atang tawh khan helai hunah hian nangmah chawimawina hun a awm dawn niin kan hriai hnenah te kan rawn hlan thin a. Vawinia hian kan tawngtaina te kan duhna te Pu Muana te duhna te nangin i rawn tihpuitlin sak ta a. Nangmah fak leh chawimawiin helai hmunah hian i mi heti zawng min hruaikhawm ta. Lalpa, i hnena kan rawn hlan tawh thin ang khan, nangmah chak a tuihal te kan ni a, he khawvel hrehawm takah hian Lalpa leng thin mah ila, ei leh bar, sil leh ven, mit hmuh beng hriatna te hian kan nitin min ti buai thin, kan nitin nun min ti buai thin. Chuti karah erawh chuan tawrhna leh channa ruamah i hniak hnung zui turin kan inpe. Lalpa chu mi kawngah chuan kal zelna nun kawngah Kal dan kan thiam lo va, kan hrethiam lo bawk thin. Zirtirtu tha kan mamawh a ni. Aw Thlarau Thianghlim, kan zavai hian helai kan lo kal khawm chhan te, nangin a thlawnin min ṭin darh tir suh la. Mimal tin lo kal khawm te hian kan mamawhna zawnah theuh i chanchin tha ruai a chu kan ei tawk theuh a min ṭhehsak zel tur pawhin khawngaihna kutah kan rawn inhlan nawn leh bawk a ni. Chuan Lalpa hei hun kan la hmang dawn chauh a ni. Zanin lamah te, naktuk lamah te pawh nangin rem i thi nih chuan hun hman kan tum a ni. Chung zawng zawngah pawh chuan nangmah chauh hi chawimawiin lo awm la. Lalpa mitin lei leh aw ka te hi rawn hmang la. Nangmah fak thei turin kan lei leh thinlung ngaihtuahna phuara lo awm palh awm a nih pawn Aw Thlarau Thianghlim nangin min phelh sak la, i zalenna ropui tak chena tlaipuar taka helai hmun te kan chhuahsan theihna turin i Thlarau Thianghlim chu mei al anga rawn inlarin mitin leiah rawn insemin mitin lei te pawh Lalpa I thu ah pawh tul ang a, i hman sak turin kan za vai hian kan rawn inhlan bawk a ni e. Ropuina leh chawimawina i ta ni sela, i malsawmna thil thlawn pek chawhlui kan kil leh tur te pawh kan taksa leh kan thlarau tan mal min sawm sak a min tih thianghlim sak turin kan Lalpa Isua Krista hmingin lawm thusawi chung kan rawn dil a che. Amen.